tunchum kan video be thong chuan California nufa in ngai tak mai le non nuam tak mangmek ma se mi pakhat an nuna alo in lan ta ka wanga an nufa in kar achia tak vek dan ti le nufa in ngai tak te in kara in ngir ngona alo om tak dan te atira in rin ton na le do in ti sak ton atanga in chan le chi na kha thuruk le in control tum na lama a in thak dan ti le mi pakhat a bo tak che a thuruk in thop tam tak investigator tena an hmu chhuat dan te chung thuruk te chu kan rin lo thil lam dai alo ni tak dan te chu kan en hawin kan thler ho ve thong dona video te abula changa top thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le theu don ya kumsang ni som pariata apasalina aboral santak no khan kumsomli pakwa upa mira thakur cho ana thona in solving emema Fremont, California, tar en kolna lian baklo pakhat ma se changkang le thabe tak mai Golden Haven Assisted Living a thokin helai hmuna hian South Asian lami an omtam hle ba ka an culture mila en kolna piak thin an ni a in Golden Haven hian an client hne na hian in en kolna manpo thapa ngai tok takla in he hmun hi hospital ai ma chuan hotel changkang ve tok tak a ang sok ma chutiang chuan he hmun hi mirai en kolna hnoya chuan athang chakin record thatak anei nge ani na taka chuan mirai hian medical lam le healthcare lama experience te ane wang hian hetiang ang facility en kol tur hian a thatok hlia adam lo te po achung ti ang maya en kol thinin na thok ombe dang to po chuan mirai chu mi khau tak ma se fel tak ani tho an soi thina mirai hian an facility a ron om thar te so ama ngei na endik vek thinin an medical report te po chu endik sak vek thina apasal wan doi thlak taka hat taka wanga aboral thu da tangkhan an tho chu anon ti hlim tu berle apasal mun ol no khanan chuan a man ber thin an nge ani ye chuan mirai hi afano kum somni pathuma upa ria thakur nian cheng don mekin an chen in hi chhongni asang mirai thona facility atanga military lotikal ani a in afanoria hian St. George State University a neuroscience mekin an thian ti po chuan mirai le riai ti nufa cho in komngai le in ngai tak an ni thole an pani chuan nufa ai ma a thian thatak an jok thote an soi hial thina chatian chuan an pani hian thomhno te in hak trom fo thinin cholte an man don thin ba ka riai hian anu hne na chuan azrana chungchang te le ngaizawng chungchang te po chu a soi vek thina chutiang bakin anu mirai po hian a thopi te hne na chuan a fano chu anuna alo mandon hluber ni in a soi fo thin boka te chuan kumsang ni somni pathum kum tir lama chuan Golden Haven chuan local university atangin zirlai volunteer a thoktor an la ta chewa chungjenga chuan kumsomni paroko upa Dev Rajana po chu tilve in ani hi Hyderabad atanga graduate limhlol le health management lama master degree zira tumme kani a in Golden Haven a atho ma thakhat liam ta atang khan United States a hian lo om to in mi polai tak ani mai pe lama a patient te ta na biak nuam tak ani bok nin chu thilawang chuan mi te ngai nat po a hlo ngal renga hei mai ba ka an na tho hun sung tor an so to hnu te hian data entry te puin wheelchair te arem fel pui fo ba ka daily report te po asiam pui fo bok thina chatian chuan karai lo te a tho hnu loka na thok be dang te chuan de fa chu notice ngal thoin mirai le afano te po chuan an ngai da dur hle ni ti po chu an cheta bok ani heti mek lai hian riai chuan cholkar to papiang in facility hi a thlo thina na chol ang te chu thok be thinin a thei ang in anu cho aron pui be fo thina riai le de fate hi chhun cho anei hona atanga in chatan ni in an pani hian anin kom ngai ngal em maya achang chuan an bul hnaya om dora coffee te po an in dun fo boka de fala a felin zirte na thatak adong ani ti hi asiatin apolite em a mirai ngei po chu a za thiamin Indian mi kom upalam an client te po chu a kom thiam hle boka chu mai alani law de fa hi man in thunun thei tak ni in ani tuma chiang emema chumi wan chuan mirai po hian de fa chu a fanori ai pasalatan chuan ado pui thin le bok ani
ti chuan ni pui alo thlen meu chuan defa chu thakur chhung ko ina chuan tam to hlea mi rai la chuan defa chu a ina zanje ei puya te chuan som pau thinin defa po chuan engkima an mamona apianga chuan pui ve zelin I helabin an somna te chu a hnar phal ngai meu lawa heti lai hian ria chuan hetia defa an chunga a that em na chan chu a fil em wang ani chu alo ring maya ma se mi rai be thung chuan defa chu mi pa in nga na tlak tak mo in a mu ve thung chutian chuan an pathum hian an landan maya chuan anin ngi hmelin an lim tlan hmel hle bok ani te chuan defa chu mi rai te nu fanuna chuan tel ve ta ang mai hian omin mi hoi hom tak le fel takin thu a soiba ka azina te a thil tum te le India rama a chungda chungchang ti po chu a soi ve fo thina mi rai po chuan defa thil tum te le a tum ro na te chu angai sangin mi fing tak ni in a hria a ma se riai ve thung ero chuan defa chu alo hmangai to in a chunga chuan alwang liam hle to thunga chutiang chuan an thian te po chuan thakur chung ko thila le an khoi I lo kalna defa chu an hmuzing da mol hle maya community event ate kalbe fo thinin temple fundraising atile in mo khoma choi khom sakle ang chia de po chuan atil ve zela emi ni wang hian mi te po chuan ria in a ko pui to thatak atong ta ani hi ti ti in fiam thonan an hmang thina hetia an soi changa piang hian mi rai ro chuan nui chungin defa chu tlangwal fel tak le thokrim tak ani tho chu alo soi ve si a heti lai hi chuan engboi na ma po al om lem lo thakur chung kwa chuan an pa berna aboral san hnuwa limna an ton le hun lai tak a thleng mek ni in alanga chutiangin kum tam tak mal taka alawom to hnuwa mi rai ngei po chuan anun chu a hmang nuam tan le don nia in shayen business lama lotlinna a chanzel ba ka panu fil tak le bright tak nein tlangwal fil tak ama le a fanu hlimna tam tak thlen to ani tel boka nima sila tu me na an hriat mi alo chu he mi pa mi rai te nufa ina an hlimpui le an thlaman pui em hian an chung kwa chu ati chhevek don ani ti chu ni ome ma se heti lai mek hian golden heaven a chuan defa chu na thok tu thatak anga la om rengin riai tan po chuan a kopui tura a thlan mi pa fel tak ania mi rai tan tak po a shin lo fa pa in nga na tlak tak ani bok ani te chuan kumsang ni somni pathum alo thlen meu chuan thakur nufa ti le defa ti in zomna chu a thuk to hlea defa po chuan a tlai lam hun tam jok chu thakur in le golden heaven a chuan mangmai zelin mi te na an hmu dana po defa chu a hna le ami mal non da sang thiam tak abial nu hmangai tak angin an hu veka ma se atak taka chuan defa chuan nufa te chu an pahni in alo thlem ro reng mai amai ro chu mi che pahni te ro chuan an reve ho lo thung te chuan riai le defa te in kar chu mi te po chuan shetam tialin defa chu riai ngaizawng angin mi te chuan an shifura an pahni chuan uikena te anin hmu fo ba ka achang phe chuan defa na thok te chu riai chuan zanrei tak tak thleng hian alo ngak thina defa chu riai na amamo huna pianga ko mai the hian om rengin kom anuam bok nen riai thu soitele adu dan de chu apom pui lo kha hle boka heti lai mek hian mirai po chuan a tho pui te hna a fano riai chuan ko pui to thatak a hmu to thu chu shilfo thinin riai chunga defa om dan chuan mirai chu a hnem ema defa chuan a hip tan to hle ni ber til hote te po a tho tir fo thina wangin le ami mal hna te po a tho tir fo thina wangin an pahni po hian anin kom tamin anin bitam hlea ma se chutia anin biak tam ta ka chuan an hnalam cha chu an sui reng talo an mi mal nun te chu an sei dun ta fo maya defa chuan mirai chu zanreya chuan kol ching tanin chuta chuan an facility a omti a en fia thote le an report zia te ai non le thote a soi ta thina chutianga anin biaka piang chuan a to pa hian defa chuan tui takamo to le in enkol thator hian a shil ve ze boka mirai po chuan chutia defa ngai sakna adong chu a hlimin chutia a fanu bial pa ina a ngai sakna achung atilang be chu a puina omin a shilem lo bok ani ti chuan July tha alo thlen meu chuan thakur nufa chu defa tel lovin anom thei to lo ti tur khop ani ta der mai defa chuan supply account enkolin na thokte tho hun bi a siam sakba kha
pon lama an facility ai o in meeting na te po chuan atel fo bok thina chuti lai mek chuan mirai le de pa po chu in hnai tial tial in de pa chuan mirai chu adek le zau zau thina han kai mai te a ching tan datlat mai mi te hmu lo lai chuan anin du ton na chu tilang fo thinin kom tam tak chung mei thai lo ni to mirai la chuan de fa om dan de chu dan atum bi khau lo ma se chung hun lai ve chuan riai po chuan de fanena anin kar a hla sor lu to kani ti chu lo hre thiam be vatin de fanen chuan na in ngaizawng zel tho ma se de fa chuan a hma ai khan angai sak to lo ni in a hretlat maya eng thil nge dik lo tia ria in de fanena a zol in de fala chuan engma ani lo thole anna tho awanga a chau deuh tho in a chang mai zela ma se ria ina a hriat me lo chu anu le de pate chu sanrei tak tak thleng anin bia in anin text thina ni ti chu ni ome chu mai ni lovin golden heaven na thokte po chuan mirai le de pate hunrei tak tak chung mirai office a anin kalnan thin chung chang so an sui tam tan leya ma se chutia office a anom chan ero chu na an tho bang ni in an sui tla thung ni ma sela to te ma chuan an ril ruwa zo na an ne te chu zot ngam lo ma se thuleng wak zo atam chak ta hle ani ti chuan julai thlatop lama ria yi kar top zin chu alo hota a hetia anin a thlen lai hian de pa chaw ina lo om to in an cabinet chhe chaw mirai nen chuan lo siam travel mekin de pa po chuan ria chu chumi tlai chuan eng thil ma thleng lo ang mai hian thatakin alo dong song boka ma se anu mirai ero chuan a fanu chu amita tak a in thangam tlat lo abiak te po chuan a hmel en chungin a changam meu lawa nima sela august tha alo thlen meu chuan de fale mirai ti omdan chu a hria to hle thung de fala chuan me che pahni de chu a thlem thiam donin riai hna chuan ama chau chu a me che do ber ani thu ti le a kal san ngai lo tur thu te a shil pho thina chutiang bok chuan mirai hna po aril ro ti bai tur tok lekin tongkam thlum tak tak te fa pa chuan a che che in atilang fo thin boka heiwang hian me che pahni te chuan an boina bulber chu an ma ni thiam lawa chuan ngai ve ve in de pa chu an ring em top mai ani ma se mirai le de fati in kar aron an chwa tan na chu ria in anu ngonga rangka chak thi a mo chu kar liam ta loka de fan ape kang che che ani wang ani a mirai chon chu thi chu vendor gift ani tho sei mai in chu thilthleng chuan ria ngai chu ati thalo hleya ma se engma soilem no chuan angoi bo pui ve le thung alo ni chutiang chuan thakur chung kwa chu de pa chuan a control bek to ni mi hian a hriata zantin me che pahni de chu teksa be thinin riai chu tongkam thlum tak tak a fa fo ba ka mirai po ain nga ngam na tur ani zia te a shil ve fo thin boka ani na taka chuan me che pahni de chu anin ring hlel ton don lo nia a hriata wanga hetia om po hi ani mai the te chuan ni pui alo top don me phir chuan me che pahni de chu de fale a che vela chuan an kwal to ani ber riai la chuan de pa chu a ko pui thatak le fel tak ang hian a mutlat maya mirai be thung ero chuan de pa chu a pasalina a boral san hnuwa a thinlunga a pasal hmun ruak zau tak lo khatu angin a hmuboka alanda na de fa hian me che pahni te hi a rukin a ko ve ve thei a in ring ani mela tin he thuruk hi kum khwa a vol ring thei po a be sei bok ani ma se august tha kum sang ni som ni pathum thla top lama khan thakur chung ko a soi chwa si lawa in hngir hmo na om reng mai chu aron lang chhuak ran don ta a chuta chuan riai chuan def om dan tang hian thilthleng de chu a chui zon thiam ta tlat mai riai chuan de pa chuan lam siam sang sanga chu chuan thilfil lo tak om ti chu hre thiam chawin na a thok nia a in soi chang tila chuan de phakar chu golden heaven boloka parking a chuan om lo ta thina anu le de fate in biak dan te po chu hre thiam ta zelin anu le de fate chu an na awang chawa in bia ani lo ni ti po chu alang chwak ta tel mai boka tum khat phe chu riai chuan anu chu mai chana bia yen de fane na anin kara chuan na thok le a boss in kar chi ani lo thilthleng dang om lo ta chu a zota a ma se anu mirai ero chuan a fan hne na chuan de fane na anin kara eng thilma om lo thuwa lo changin
an pahnih inkar om chu thokdon ani na chia chu ani thu a sei thunga amai ro chu tiang thu a sei lai chuan mirai chu a hlau thon melin aw te chu a khurna se mi ma riai mi ta po chuan in thanga me lo chungte awan chuan anu thu sei te chu riai chuan thu dik ani chu a ring ta lo hleya heiwang tak hian nufa te inkar chu a chiat phain anin hau tan ta a an chen om te na an sei zel dan phei chuan thakur chungkwa in atanga ring tak taka in an khum thom te le kong khar na taka in khare bur bur thom te sia tor om tho an sei ani riai chuan zana anin chu chhasanin Saint John sa a chen te na chuan om zuita a nima sela anu mirai ero chuan golden heaven na thok te hne na chuan a fanu chu a chen te ina om lok tho soin thilthleng dik tak chu ala thop sham sham thong alanda na mirai chuan thil chu adu dana akal theya thilthleng te chu a control theini chuan thil te chu apa ngai anga a thlen le the chu a ring tlat maya chuti rwal chuan a thil ti lo top tur a ti ta ka wanga boina lo thleng chu pompil theidan a hre to lo ani ber de falaka chuan a in rol thuk to lu tuka tlan chhuana a hre to meu lo chutian chuan thilthleng te ti dainan de fa po chuan me che pahnih te chu betalo ve ber in atop nan riai hne na chuan message thui tak athona ngaidam dil pa hian a hmangai ber ani thoti le a phasan ngai lo tur thote anu ne na anin kara po thil om anga an soite po chu adik lo vek thote aba soita a ma se mirai hne na be thung chuan riai thiam lo vek ani thoba soin thudik lo pui pui a pho cho ba ka an pahnih inkar chu riai chuan ti chiat atum ni in a soi be le thunga etianga an ngai thlak du tak tongkam a thon ve ve bang hian me che pahnih ten def an du na chu azwal til mai si ma se de pahian amale ama chu heta hian thiam ain chantir de ya me che pahnih te chu a pu le dei thung te chuan golden heaven lama po mi te chuan an soi tam tanin hemi wang hian mi rai po chuan meeting an nei lai te hian thil dang dei alo ngai to pha thina de fa mi kom nuam le tong du tak po chuan a tho sei tur a ngai to ngun thinin a tong tam lo hle boka anua chuan mi rai po in de pa hne na chuan anin kar chu ti top mai adu thote soin an pahni awanga thil engkim a boy vek thoti le a fanu nen po anin ngei lo tak thote a fanu nen na anin kar siam thatle adu thote chu a sei chhak ta a ma se de fa ero chuan in then chu alo du lo hle thung mi rai hne na chuan a visa ti nun le ani theinan recommendation le kha je saktora ala du thoti le sumdo na hote a boy pui ve na tora ta na a tan pui na ala mamo tho a shileta a ewang hian anin chen ringot ani chuan thil engkim chu a boy thlak vek tur thote soin mi rai hne na chuan chen lo turin angin hian angin talum loma ani na taka chuan mi ra in chen tho a soi piangin de fa chuan alo hnial fi thak thak zel ti na ni chu chungte awan chuan de fa chuan mi rai chu a ho ta burmaya a kol tluta engma soi masalo hian office ate avakal chel fo ba ka anin kota te po hunri tak tak te lo ngak fo thinin zanreya te po anin kota chuan alo omle reng zela chu mai ba ka mira in de pa chu a hawa a thil ti dan adu lo tho a soi chang te la in de fala chuan ngaidam lo dil thoi zelin in bia ka du tho chu alo shil ta thina mirai po chuan de pa chu a khong e wangin police ne na po chuan a report lo le pha thin ani te chuan mirai hian heng an hun ton mek te hi ama a chin fel the a in rin wang te po ani mai thea chuti lai mek in riai ve thung chuan anu le de fate chu be thadu lo ve ve in a zirna lama a in sorbing ba ka a thian te ne na po anun boi chuar lu tuk chu anin to thote a soi chhak thin boka ma se riai po hi he nun boi chuar taka tang hian chuak du hle ma se a chuak thei mai bik lo de fa chuan riai chu ma se se la thon reng thinin a thil ti awanga a in thiam lo thote a soi fo ba ka ngaidam dil pa chuan nangma che hian min she thiam thin ti te in a siak ta thina ma se September tha alo in her chuan an boi zol ta hle maya mirai chuan de pati thindim chu a hlau thinin chuti rwal chuan de fanena anin kar chu ti top adu ve hle boka riaila anina hon chu latum lo zelin de fa po abang bik chong lo ani tan chuan adam ko chwa theina tur chu
meiche pahnih te chinga pakhat zawk zawk chuan an bedu ni chuan a boina chu chinfel ani thei chu a be sei hle ani te chuan September ni som paruk kum sang ni somni pathum zan ani a Golden Haven po chu dan pa ngai anga rele thwapin an staff jinga pakhat chuan round ani zo chi a chuta dar kwale mi som pahnia security lokatanga alandana chuan de prajana chu a employee card manga building a chuan lutin staff te lona torbika an siama chuan akalani ti a hria theya ma se chuta akala ban chuan atira apoina po omlawa mi te po chuan an ngai ven lem lo te chuan heti hun taka hian Golden Haven en golto mira thakuri chuan de fa chu message thonin zana ama motor chuan alo shila eta hian mira chuan de fa internship paper work wel chu ti fel sak phota chhuatir atuma de fanena anin kar te po chu ti to veka anin biak po theina te po chu ti bo vek adu boka chu mai ba ka afanoriai hne na po de fanena anin kar hi shil tum bokin afanu hne na chuan ngai dam dila annun dan phung pa nga ya nun an man chun som le thei abe sei le boka chumi wan chuan mira in de pharmacist athon po khan tongkam polai takmang ma se athil tum chu a chiang tok le bok ani te chuan de fa mirai office alu hnuwa chuan an pahne chu minute engemaw zat anin bia a hnuwa an soile dan chuan east corridora nurse pakhat chuan mirai le de fati tongri chu a hria a ma se thupoimo an soi ni in angai thung room chunga chuan mirai chuan de fahne na chuan anin kar chu ti top adu thoti le athil sol ti te chu siam thata an boina lakata zalen adu tho asoita a in anin kar chu a fono po shil atum thoti le ngei dam dil atum thote asoitel boka ma se de fatan chuan meiche pahni de chu achana ni vai chuan anna achana nga chu ba ka USA om zomzel theina tur achan tel don ani ti chu a racheng hle boka chumi wan chuan mira in thilthleng kim asoi chuak tur chu a hlau thong hle thong ani te chuan de fa chuan engma ngai to cheng lavin anom na bol lok to kana globe lem om chu la in mirai chu alua afota vak maya mirai chu chhuata chuan ngal thlorin a tho chuak le to lo annuwa investigator dina an soizel dan chuan khatia de fan mirai a chhut khan a chona thokhat hlia chumi wan chuan mirai chu nikho shalabin a ngala a thi pha ni in an soi de chuan mira i awak thlok nu military lo de chung chuan de fa chu chang lavin ading taringa office chunga chuan air condition thom ti lo chu thom dang engma po omlo chutia engma po tilawa adin reng nuwa chuan de fa chuan an omna room kong khar chu kalin evidence om thei ang te chu tibo torin a shofai ta a dokan te thuthleng te le kongka hona handle te po chu ti fai vekin chumi nuwa chuan engtia mirai ruang chu da baw tur nge nyang ti chu angai to sui le ta ani elai Golden Haven a utility section a hian damlo ina an bungra man nu te halral na tur kholian baklo amin chu bollo halral na tur ero chu voi khata thillian tham tak halral theina ani lo thunga te chuan de pa chuan chu machine mang tur chuan electronic ki ka chu man angai ni ti le machine mang tur te chu unlock record a in record vek sel ani ti chu a cheng hlia ma se chu ti chung po chuan mirai ruang chu da bonana man chu atum ta thau ani te chuan de pa chuan corridora an bungra nor thina chu mangin mirai ruang chu plastic puana a khu vek nuwa utility section lama chuan a kalpuita a eta security footage atanga alandana chuan he thil a thlen hun hi zandar kovel ni in hallwaya security camera hian de fan card anor lai hi reilote alanga chumi nuwa bollo halral na room chunga chuan de pa chuan mirai ruang chu no lu zuin alen manglo awangin har sataka a no lu nuwa kong khar chu a khar the de shama te chuan hi min nuwa hian de pa chuan aki kat mangbokin khol chu tinungin chumhni lai khol chu a mangnon boka chu mai ba ka record lokatanga a hnuwa an hmule dana chuan de fa chuan thil halral na khol chu dar kwale minute somli pasaria le dar somle minute nia amanga hetia aman hun hi na tho hun pa ngai pel nu dei to ani ve ve boka tin khola tinun lai hian khol chu 900 degrees celsius bela sani in
de fan khola tinun lai hian mirai office a chuan a let lia mirai phone e a pars le a chabi tila in a phone a anin text na po chu a delete vek boka chu mai ba ka mirai phone mang chuan message thonin a kalbo lok tur tho a zek boka ama sa zo ka chuan mirai fanori ai chu message thonin chuta chuan ni rei lo te chunga ta na an hna atanga chol alak lok tur tho le ngai to om ani lo tho te ama a hun thol amamo tho te aziaka chumi nuwa de fa chuan staff group a message thon le in chota chuan hun rei lo te ata na a chho bo lok tur tho le email te po a reply lok lo tur tho a zek bok ani te chuan bol hlo hal ral na khol voi ni a man nuwa chuan de fa chuan a bol vel te chu thian fai le vekin man ro a man jong song te po chu a mun nga ya ada let le vek boka chu mai ni lovin roma chwa san ma chuan de pa chuan lai zong song te po ofin thil zong song te chu aum na tor huna chuan ada veka engma nok lo le boina om lo ang hian room chu akal santi na ani ber ma se security photo sa tanga alanda na chuan zandar som le mini somni pariata saidor atangin achuaka kongka po akal thathlapa pona achwa hnuwa hian de pa chuan mirai phone e a pars a kol te chu kara dal in chuta a phone po chu mira e akal bo nge ni ti alan thenan a switch off lo lui bok ani te chuan atoka golden heaven na thokte po chuan mirai chuan chol ala nia ngai vekin a email poimo te po chu chan ani zela wangin le ni tina a thil ti tur poimo ala thon zel thowan chuan to po mai chuan boina omin an hritalawa mirai chunga thilthleng te hria theina te chu ti chiat vek ni in evidence om chon chu digital access lok le incinerator machine man ani na record cha chu anita ani chutiang chel chuan chulkar khat aliam don tareng mai september ni som paru kum sang ni som ni pathuma po chuan mira thakur chu abo makani ti chu toma in anna she theilawa mirai fanori ai po chuan anu chu ala be thadu lo reng bok nen azin khothong sakli ave mai mai ani chu aring de maya chu golden heaven na thok terin dan po chu ani be che boka chuti lai mekin de prachana po chuan golden heaven a chuan mirai chu ni rei lo te ta na azin bo thu thole mirai chuan ai o a thiltul ang ti ngai te ti tura ati thu te soin a tho soya chuan fiana ane wangin le atong kam te adama achat ema wangin to po mai chuan de pa chu rin hel ngai na po an chelem lawa nima sela september ni somhne pahnia khan senior nurse amrita patil chuan mira in ton ma a alati ngai lo dan ang takin state health inspection a aming asaina tura chuan ala sign lo ani ti chu a mutatlat mai he thil hi mira hian angai puimo thei em ema he wang tak hian patel po chuan mirai phone a le office len line a chuan a call ta thluk luka ma se chang tu anom theilo ve ve si hemi wang hian patel chuan ri chu call ta ringotin anu mira in a call a chan theilo dan tile angai a that to lo thote aba soita a hemini tlailama hian ri chu golden heaven a chuan bakal vatin anu chu abazong takhala nima sela thilfil lo le pa ngai lo po chu a mulem lo thong anu office chu thataka lo in kalin a fai hle ba ka light chu in office chu thleng te le dokan te po chu thataka lo in remin dokana chuan folder pakhat chu in keu sa hian alo omboka ma se zin bek omlova eng thuziak ma hnu chialawin mirai phone le a pars le a chabi te chu alo ommi asilo eiwang hian a hnuwa ria in police ne na a soile dan chuan anu chu anna tholak lo lain a chuak thuta alet le to mi alo ni maya a hria tho a soi nge nge ani e chuan hemi zan hian ria e chuan anu mingin mi bo report chu Fremont Police Department a file zoita a chumi to ka chuan detective te po chu Golden Heaven a chuan ron in lanzuin officer te chuan nu chuina an chan ngal ba ka forensic examiner lam te po chuan endik na te an nei zoita boka chuta investigator te chuan muntin mai chu thla an lak vek ba ka medical tamna hmuna evidence nia an hria te chu an na zel boka chuta an hnu chhe zel na chuan thisen hnu ma an hmu tatlat mai an hnu a chuan thisen an hmu te chu DNA test le in mira thakuri thisen nge ni te chu an thachui le ta a in cabinet chunga globe tharlam tak ti fai ti hria tak mai lo om reng chu hmu in
chu globe chu ultraviolet light hnuaia an enchiang hnuah chuan thisen hnu hma an hmu tatlat mai chu mai ba ka samte po globe a chuan hmu tel ni in globe a thisen le sam an hmu zong zong te chu mirai thisen le asam ngei ni ti chu an fin fia zoi te boka chu ta tanga chiang ta em mai chu globe chu mirai thana na an man ra man ngei ni ti chu anita ani ti chuan hemi hnu a hian detective te chuan facility internal access record chu endik le bekin chu ta tanga alanda na chuan September ni somparuk zana khan utility section a incinerator machine chu voi ni lai ti non ani ti an hmuta a heta an ti nun hun hi dar kwale minute somli pasari le dar somle minute ni te ani mai ba ka hian dev rajana electronic ke kat manga khol cho ti non ani ti hriat ani ta a ma se hemini hian bolhlo an halral na record ro chu engma hmutur om lo thung chuti rol chuan surveillance camera a defan zandar kwale minute somli pakhata utility section lampana kat anor chu hmu ani a hei hi incinerator machine man ani ma minute rei lo ti a thleng ani nge ge te chuan ko chuan utility unit endik phalna chu pel in forensic examiner te chuan incinerator machine a mevap omvel te chu endik torin an la leta a heta hian laboratory analysis te chuan chung mevap an lak te zinga chuan rokang te chu mutelin chung ro te chu mishing ro ngei ni te chu an hrileta a ti chuan chung ro them te a DNA test an nei hnu chuan mira thakuri ro nge ni ti an fin fia zui ta bok ani ei mai ba ka hian khamizana thermal data an enna khan machine chu 900 degree celsius lai sa ani ti chu an hrileta a chu chuan ati chen tak chu rong ti bautumna awangin chu incinerator machine chu tum hni lai temperature sang takin ain zom zatin ti nun ani ti chu ni a tin investigator tina an chhezel na chuan holwaya defan rangda sonna na ahman card kha endik le in ka domna khan thisen hnu ma an hmu ba ka akea po hmutel ani boka tin chung an thil hmu chhuate po chu mirai DNA ne na inmil thlap ni in arwang kha building pon lama lak chona evidence engma umlo ba ka utility room le office in ka chia kha rong phur sonna an hmu om chon ani ti ati chiang hle bok ani chumi hnu a chuan police chuan dev rajana apartment chu endikin a phone te po an lak sakta a dev rajana apartment chunga chuan disinfectant wipes te glove te le mira ina assign nge immigration paper te chu an hotel ta a hei mai ba ka forensic lamtena dev phone an endik na hian mirai ne na an text message in thon a delete tak te chu hmule ni in mira in anna atanga chol alak na tho a thon pahni ti po kha an hmutel boka chu mai ni lovin police tena defa zona an zo lai chuan a thu sei chu in anglo no in a tho te chu a thlak reng maya atira a soidan chuan mirai ne na anin hau thole anin haulaya a tol thluk tho te ni khoshilawa aum ngal mai awanga aril ro aboy bek tho te asoya ma se chung a thu sei zong zong chu electronic loka an record mo chhuanian chuan ain mil tlat lo ril ro boy tak chunga ti chuni se tum hni lai machine kha atinung non lawanga mirai ne na an text message in thon song song ti po kha adlit vek lawang an ti thunga te chuan September ni somhni paruka khan investigator te chuan an evidence tu ang te chu an nei kim thokhato ni in anin sia a chuta chuan mirai office a thisen hnu ma an hmu te glove te rongda sonna na ahman card te def id manga ti non bolhlo halral na kholte le achunga an mei ba hmu a mishing DNA om ngei ni ti an fin fi an nei te chu anita a te chuan mei tha kum sang ni somni palia khan alamata county superior court chuan kum somni parko pa def rajana chu first degree murder case te evidence ti chia tumna te medical equipment dan anglawa ahman na charge te an ortiata a heta de pakhe sian mi te ngai ben a hloi mema case trial na chuan prosecutor chuan de fakhatia a che tak chan kha ani na pholanin awmang ti a hlawlu tuka wangte in thunun theina a hlawa wangte aruka me che pani te in lei china asiam pui chemai tur a hlawa wangte an ni tho asoya in evidence atanga alanda na chuan
Defa hian mira thakur le afanoriai te chu arwalin in lei chin anei puya ma se mira in anin kar tho ti top adu ta ka wangin le afanu hne na thudik tak soi atom ta ka wang khan Defa chuan kong om chhunia ngain khatiang ang khan chet ala tamai ni in an soita a tin forensic expert lam chuan mirai bozana incinerator machine ti nun ani dan vel kha afin fian nen ko ta chuan entir bokin Defa ki kat manga khol cho ti nun ani dan tile khol cho voi ni lai man non ani dan te an sui boka cho mai ni lovin ko ta chuan riai po chuan tho soi ve in anu ne na anin kar a that lo tho tile rin lo top tur Defa an rin da te chu aron sei ve ta a chu mai ba ka riai chuan ko ta chuan anu ne na mi pakhat an ngaizawng ve ve tho chu soi chhuakin han ring hlel ve thin thoma se twal thana a thlen hnuwa chau anu le Defa te inkar chu a hriat ve chau tho a soi boka ma se heti lai mek hian Defa ero chuan mirai thi chan kha ti palwang ani tho ala soi ve char char thong khatia arwang a halral chan po kha aril ro a boile tukwang ani thu te a soi boka ma se prosecutor lamte ero chuan Defa che dan te kha a felfai ema wangin ril ro boy tak chunga ti ani theilo tho an soya tin athuruk te phaulana hriat chwa ani don ta ka wang khan khatiang khan achetamai ani ti in an soi bok ani te chuan ni ruklai trial an nei hnuwa jury te chuan an thutluk na chu an puang zui ta a chuta chuan Defa chu an puna zong zonga chuan thiam lo chantir vek ni in dam chunga lungina tang tora shem ani ba ka parol po chuak theilo tora shem ani boka chu mai ni lovin he thil a thlen hnu loka hian ko chuan Golden Haven Assisted Living chu kharsakin an facility license po chu an ti top sak zui ta a chuta Golden Haven na na thok te chuan Defa jana case awang hian rim takle rin omna ne na an din an facility chu a chet pha ta vek ti in an sei nge nge ti chuan riai po akum le luka chuan azran atang chuan graduate in domestic violence and emotional manipulation awareness lama ain mang sa ema riai hian case chungchang hi a soi tam lo hle thunga ma se a interview na pakhata a soi dana chuan thil engma kan soi chhalo hian kan vain kan thatlangin lim takin kan om theidon ni in kan in hri thina ma se engma soi chwa kan du lo na hian thil hla om tak chu a thup bo pui thei ve ring tho alo ni ti in a soi ani ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case chungchanga in ngai dan te hi comment section lama in lo soi vele chhodon ya